Pasalțha Hmingchungnunga ziak tu Muantea Khiangte Bung-8 na wangmun khwa chungnunga ten an han pel fel chuan zan po arei to hle a wangmun khwa chuan lenghon ar a khwang al boka ma se lal ina chuan lalpa chu vei thawin a upa te hne na chuan tuna chuan kan ngam lo kan tong ta ani avapoi tak em anti vongvonga a upa pakhat chuan lalpa kan pasalțha ram riak te hi lo hota se eng angin nge an ngayang le anti a lalpa chuan chu alom kariru ariak tlat pek chu ani ni kan ni anga ti nia kan kwang lo kan norman ra kan muta ani hi khatlang wal tuai tir kha ka thin lunga ariak tlat mai ka ti anti zom ngal zata khonbol upamin chuan lalpa apa akhum nge yang le anti a lalpa chuan buk ngat pa chuan an laka siam lekhi ke chuan ka du to love ka ma ka sialman ka muta ani anti chuai raya chungnunga chu an khomi le sa ho chuan en shekin khatiang ema in swala thiam le acherang mai khamak anti maya an ngai sangin anjil ruwa chuan tuna zet chuan ral po lo lian sela an kho in nga na an nei bel le chu an lom hle ani khokar konga zankhat an han ria chuan mual zol khwa chu maher om vela an lut ta a lungne mi chuan chutia himdam taka afapa an hulet le chu lo kwa chungin voi khat ma nangma chuan ramlama ikal chuak to lawang ka thu hi oi don lo tlat an ti hlaka anu ang thom sia lal in chunga om ho chuan chi po an lo tingam lawa chungnunga ve thung chuan apu chu an kiai suka anui ang ra a chulai tak chu anu chuan lo mu in abenga po pa hian ilanui zuem ni Hmingchungnung inu hi thlamuang taka om ka du anti chuan chungnunga chuan kanu kati pal kanui love ka mule che hi ka hlim em zo ka sin ifapa hi nau pangchha kani to hleinem nang ai pon ka san to hi tiro ka pute anti le zata zakhu ma chuan atupa chu an beng thaka wangmun pasalțha ne na an in ma chondan chu an soya lal in chung chu the mi ang mai chuan are chhia pa chuta le chungnung anu chuan rum taka mel hian Hmingchungnung ral ma chon tur hian har satakin ka hring chuak leinem che anti tharok maya lalpa chu lo nui chuak hokin midang ho po chu an nui hui hloma lungne mi chuan apa chu en he ho in a mela chuan zo na hlir alo lang chhuaka apa chuan mamboi iti anglo mai khatiangin chongkaw an che ngai love anti ta ka chuan mingliana chuan an nu ba na kai pa chuan tite khwa in chuan te ang ti in lal in atang chuan akai chuak dai maya chungnunga la pek chuan kanu kapa kalokal vedu ti in an hnunga an chuak nga zata chutia khotwal vela mingliana te chungkwa kholaya fanga an lengkwal an han mu chuan a mu te apiang chuan an lo besok soka nula tui choi hola chuan chungnunga chu an endu in meltha an ti hlom em maya nula ho chuan keichu apiana sona pa achun katia mela anulam akal ti ten an lo in hnia lai maya kalpa chuan mingliana chuan chungnunga nu hei kayatan po aza thlak lam alom male lal in kan lua lumpui na po arei thokhate manzi kala in nupui rai puar alo nei lua to nen in sang chante po kan hun to anti chuan anupui chuan ni kapa po hi ka be fo china arem ti tlat lawalom mole anti a mingliana chuan ipa thu hi hnial ka du lo china mi te ngaya po fapat langwal ka nei ve to a kan ti nge anga yang hote u tuikhur veng lam ifangte ang u anti a chungnunga chuan apa chu en he ho in kapa ni katlangwal ve to in sang chan ka chak kapute ina chuan kan rilui zela a thoven thlang lo mai anti a
minglian chuan ka fapa chu tiang thu chu voi khat ma soi chuak to hau su ang che pasal chanun ilaron mangdon chau khoi hmuna po omla chel taka itor angai ani anti chuan lungne mi chuan an pa chumel ralin thlan mual lama hel kwalin thlan mual an han thlen chuan minglian chuan anupui chu an ngok zawa anulat lang walaya anin mu fo na chin chu an mit mei zawa lungne mi chuan nuira ra chung hian I hau e mai a ante zawa chungnunga chuan enge in soi anti ha a anu chuan nau pangshat ve chi ni love ti in limtlang tak chuan an kalzela tuikhur venglam an han thlen chuan munzol nuam deuh hi an thlenga minglian chu ding chatin chulai hmuna in ben bel chu achak ril ru hle a an soi ngal zata chungnunga chuan kapa enga tinge helai hmun kher kher anti chuan minglian chuan Pasalțha te chuan aral muang lai le hmun nuam lai an thlangai hleinem sa le ral po lo lian sela a shema satu ber kan ni turani anti a chungnunga chuan ani chuan kapa helai hi varem mai om ve kanu chu du le kapute in lama om mai se heta om do lo chuan anti heu maya anu chuan taite em a che min wangai lo ve intel lo te chuan ka hlim ngai hleinem khoya ama kalsan cheu hi ka theilawani anti a chungnunga chuan kanu ka fiam thu ni kha itel lo te chuan khoya ma ka omdon bi khleinem anti ve a ti chuan lal in an han thlen chuan chungnunga la pek chuan kapu kan in thar tur kan zuk ena anti tol maya apu chuan e heu ka shat lovin chu rowin lo rel ti na em ni anti dam thluama chungnunga reuh chuan nilove kapute an nupuya nei tu a fa po an nei ve chep to sia in shang kan chanangai ve to alom kapu kalokal reng don alom kapite ka ngai om che fai nei huna keina hming ka phuang o e taka kapu tuk in khan wartiana kathawa zolbuk pia lungpui lian deuh in hung kha ka choi son dai anti chuan makti tak mai hian an ka ho lom maya zakhu ma chuan choi lungkha ka choi soni tiami anti chuan o kapute ka choi zawalom a omna hmuna tanga hlam thum vela ka ngat anti meu chuan chungnunga chak tur zia chu an ngai tu a hloma apu chuan taite I chak na kha thok thei lo le chanpui ngai te ta ni mangdon nia o antinem duaya hun akal ve zela minglian te chung kwa po tuna chuan in shang changin lote nein an buai ve hle maya chungnunga po chuan athiam ang tok tokin lolam hna thokin a mela she omti na po langlovin nuam hi ati zoma zok hial ani lolama afe chang hian sather lo eng I lo po an chung ko me khophi chu lo hon ve zia in vashit ram ar ti velte hi a ok the em maya zolbuk te kai ve to in aral pui haute chuan an chung en hloma a chan chu ama apelianin aril ru tluang ema aya upati aza thiamin an thu hi anial ngai lawani achakin achuanarang ema mibik chungnunga ti in ahming po an phu asakhial ani mualzol khwa chu aral muang ema achan chu an khotlang wal ho hwai sen wangle an pasalțha ti hi wai thalam ni to hlomma asela in zali chuang an ni na le chungnunga hwai sen zia hian khwala kai ve hat to a chu wang chuan tu ma in mualzol kholam ho hian siam an lek ngam lawa cha chu ani mualzol kho epa hian in zathum borvel khwa a oma anin kar hi ni ni kalvel chawa in hlatan ni nge chu mai pia lama chuan poi khwa fan ai poi lalram ri mun nen hian kho in nai tak an ni boka an ram ri a hian chiao lui lian takalwanga chi se in lam tonin an in kalpo hlom fawani an mar thlang lama khomoi khwa in zani potling lo khwa om le a an pia le dewa koi bem khwa hal khalal reng khai chuan ro arel ve mek boka mualzol khwa nen hian anin kalpo ngai lo ve thungani a chan chu anin kara tlangwal chak thatan po ni ruklai kal angai wangani
koi bem hi kholian ve tak ni in zali lai in chal khwa an ni ve a Pasalțha po paruk lai nein an fanu an lal fanu kum som paruk mi en po a mel cha le pianal an ti wanga an ennon le fo chin ling heri a oma kum nau pangte a khwal thang hat khopa mel cha tia an soi ve ani koi bem lal ina lal fanu nau pangzo kum som paruk mi lek nulat cheve chan to chuan an hun laia mingliana ten an lo chan to nula mel cha ni chin tuna koi bem Pasalțha ling neale ling heri fa pa chu chain an hlim tlang hle maya lalpa chuan katupa hi alo lian to hle mai kati chemte in sang in chana changkhan kalal in chung hi arwak khwai hian ka sha mi la in lo tlo khat nin ka ngai chin khop chewa sin an ti chuan ling neya chuan lalpa tun lai chu kan ram bo in azir lo nge ni kan tul ve e mani an ti dam thluama ling heri chuan kapala tapek chin hi in sang kan chang ve to a mi ngaya lolan sek te hi mi kan dip mai mayang ti a lo om ve asin mi min hmu dan tur te lam hi kan ngai tu angai lom ti in anaw nula chan ve ek chu besar sar pa im lom pai nei ve tu em an ti a anaw koi bem nula mel chal chuan zaksen chan chung hian oi ha teu su e ka u in lo lang khat lu tuka han ti tur em om lo nen khwa har theile mai an ti a u chuan tlangwal in lengte inei ve anga kan dip dal palang che kan lo lan sek chuan an ti fiam thu zawa anaw chuan oi ha tu ma hian melpo min melpei lawani hi in leng nei te chu khoilam an ti hlaka lalpa chuan ling nei kan khwa hi amwangin sale ralaka hian kan him boka kalal in hi lo moi ve fo ro a wai thalamte kan ni ve to ve nen nang le inauti awanga muang le ya wang khothlir chan kan changta ani hi ti in amak pa chu an fak ve luama ling neya chuan lalpa kan thudanga lai chuan mual thuam rama ron in beng bel lu sei ho so kan tan nok sakan tling thei tlat mai ka ti ram chin pel hian an hniak mu tur om fo maya nakina kan tan po ala chalawang a an ti chuan lalpa chuan e heu chuti zong chuan mo kanin nek chan le do na ma na la ni se ka Pasalțha te pahni lu min lak sak to a lu sei ho ne na kan buai na hian kiam lam apan don lawani hi an ti chang fak maya lalpa bok chuan an ngam chuan karam chu nge ya hian lu sei falu bok ho chuan an lu lo rol ro se ti tak e ma chuan Pasalțha ka nga ve e mai an ti vei punga mual zol kho bo ruak chu amwangin chung tin te po an hlimin bu le bala an tlai hle a an tuitlana tha in mishing cheng te po an po phek hloma mual zol khwa chuan lal man phunga tupa Pasalțha nun tem to Hmingchungnunga chu shelo fa po an omlo minglian te chung kwa po veng mong lama in beng belin chung kwa an din ve to a chungnunga nu pon a fa pahni na nei to in an fa hminga hmingdai lova an sa a kumhni mi ni ve to in a u chungnunga mi zia letling thok ani thung arwal puite laka aswal hle maya chian la a kompe ngai lova akal thei china tangin tunge a chunang le ti a soi sep sep kai ani ngal pang maya ni Hmingchungnunga pute a manji ka te pon fa kum thum mi nein an fa hming ko nan ralmana ti in an phwa a naupang nun nem le zaidam tak ni in ama la hi achum buang nge a mingliana chuan chungnung ka fa pa lo kalte tuna chuan puitling tak tak ini ve ta aya upate thu oi ko nga mi mit mei veng ranin khosala sale ralma a Khiangte an tlan san ngai lawani an ti dap dapa chungnunga chuan ole kapa ka vong rengang tumpang ka beisein zan nga lai ria ka chwa kan lo tuma an ti chuan anaw chuan ka u min shwai ve lo chuan ka trap wakang an tia an chung kwa chu an nui ho dar dara mingliana chuan
boite nangte chu itlang wal huna I u hnung ila zui do na lom tuna chuan naupang ila ni a ila kalve theila walom antia ani le savamoi tok min lo hon ro o anti a chungnunga chuan anaw chu piai chung hian te reng mai anti a tuk chuan an eizo chuan kot chwa lama a thian te panga chuan an lo nga ka chungnunga te tumpang ka beiseya an ram ria la tur hi koi bem khwa ram ri shul nai lam ani a an ni thian za ho hi in lungrwal tak in kom nge em an ni hloma an huai senin upa wai thalam ho chuan an ni thian ho hi chu o kan khodai ngul tur thiau an ni hi ti in an thlir zui vong thin ani an thian hawa an kal chwa kim to hi chuan thing semwal zol hi chu aru kanun chan an zir ruk na hi abel tlun thei hiala ti chuan le zan hi an han ria hnu chuan an tumber tumpang hnu chu mu turawang em maya an ngai lam te po achalo hial reng ani thange na chuan thian te u heti ema sanu tharlam hiak mu tur po omlo hian enge motak tong dona kan in shat tlat chule anti chuara kap zinga chuan khik suk pa hiam kho chunga mei thai lian khu mi ina pot mai kha kanap zoma to anti chuai raya chungnunga chuan thian te u lungai su mi pa fa kan ninga lo cham tura ram riak kan ni lawa anti a nakina chuan an ria buk swal na po an pel hlafu to ti a chuan mau hmuna patling na twar rumri an shetatlat maile chungnunga chuan a thian te chumit mein an insem dar ngala mau hmun bula patling po isamzial ban tliak le kerek lo in thlep zoi hniang le chaw ti hriat ngoi lo rum cha chu puyanga ani ti hriat tak hian abul chu an han pan thuaya chu pa chuan chung lu sei ho chu theile wa thlek ha chung hian naute u nungdama omtlak kani to lave ti in mengdul lap chung hian an lo bia a chungnunga chuan kapu khoi khwa le tui nge ni le ti in mau theya atui chu an lem tira chu poi pa chuan koi bem khwa le tui mi kani ka thangte do atangin katla swal pala lo mole anti a chungnunga chuan ole hlang siamila kan zon ho angche hadam takhan omla idam le emang kirule azon na turbuat saila kholam pan pui fatanga ani anti chuan a thian te ho chuan chutia an lei do khwa a poi pa zon ho chu an che rwalin an mi hliam chu an lainat box si a an ril ru thau chuan ani ni kan ni anyang chu ti in kholama zon ho chu an tum nget tabur maya ti chuan le an mi zon chuan theilavin an khokong chu a hil chop zela khwa an lu don hian tlailam ei rong bol hun omvel ani to a chutia an khopa lu sei hovin an lo zon ho an han mu chuan an zui dula lalin leika atang chuan lalpa te pon an lo thlir ve thapa chutia an wang kho a lu sei ho ngam pataka an lo lut chu khomi pui ho chuan an lom te chiam lo nge ani laltual an han thlen chuan chungnunga chuan lalpa I bol pu ko vat angai ani an titol maya lalpa po chuan tlang aw pa chu tir liam halin a in chunga chuan a han zon lu tira chu talen han thu fel chia ti chuan lal in chung rondai lut mel nel omlem lo tak pathum koi bem pasal charal shat ti shat ngoi tenen chuan lu sei tlangwal rwal te chuan in ep thap maya an bo ruak asang rungal pang mai lal fanu mel chatwai tirte chuan tuilum lo bat sain an mi khwal lu sei ho chu alo uk sak ve te chiam lawani lalpa chuan ole khoi khwale tuinge in ni le an ti changrat maya chungnunga chuan lalpa mual zol khwa man phunga mi le sa te kan ni ti in an mi hliam an hmu dan te chu an soya lalpa chuan ole acha kalal na hnuaya kami le sate in chan puya wangin in chunga lom thu ka soi ni se ama ero chu kan leido khwa in ni ti hi sherengang cheu chungnunga en big pa chuan nang tungei nu le pa anti chuan Pasalțha Hmingchungnunga.Bung-8 fapa upazok kani
an ti a koi bem Pasalțha jalka pachuan ipa hian kan poina satak a khoi ti sha em an ti a lal in chung chu are hian re chhia pa sungnunga chuan lalpa heti zong hian emni kan in biak don le keini lu sei ho hian buaina kan du lawa chanpui ngai chu kan mel ma po ni sela kan chanpui mai thina sin an ti chuan lalpa chuan I thulak dan vel chu awa mei khup tong ka chuak vele nawa an ti chang fak maya koi bem lal in chung bo ruak rit ru tak chu shat ve chakin koi bem lal in kot zola in hor khom mi puite chuan lal in lam hoi chuan an or an fan yak hloma khotwal tlangwal fe ho te chuan an ral thuam nen lal in lam panin lu sei ho chu kut thlak chak takin an lo in show sa hlom bok nen lal in chunga lu sei ho chan chu a chaw hle mai le lalpa chuan chuti fakawa ngam pat chua ka khodai lo lu ta kalal in thleng hia la ron rap ngam khopa hwal sen na in nei hi in a hle mai ka ti an ti chura chungnunga chuan lalpa chutia in soita ka chuan thi ngam khopana imi le sa ngei mai in hliam atwara enga mai ngai lo ti na ni mo an ti a lalpa chuan ka khomi pui ho hi ka thla thlam ngai lave chung thua chuan ilo boy ve na tur a omlem lo an ti le khura kil khatangoi renga lo thu lalfanu pangjok chuan lu sei tlangwal mel tha fashan le pian dik tak amit menga hlauna telmia lo chu pa ati in a thinlung chuan chu lu sei tlangwal mel thatak chu a hopal mol lawani koi bem Pasalțha jalka pachuan nawa ichong kau che dan khan kangenga chuntlat mai ka ti an ti a soila le chuan chu tiang zong in thu kan la lo reng ania tin heti ma min ho tur hian in laka eng hinge ti swal kan nei le hun kal to chu hunin a liam pui maya tun hun zel hi ani kan thlir jok ni an ti a lalpa chuan nangni lu sei ne na in hnim nai hi ka du lave ki hian howang ula ka mit mu lai nge hian kan kholam hoi zong hian in mit po in ron len le turani lawang an ti chang fak maya chungnunga chuan ole lalpa kan ho ang kapu ihliam khachatakin ilo en koldon nia antidam diaya hliampa an zon ho chuan ole hei kan lalpa thlazar na hnuaya ka om to boka ka hliam po adam song mai ka ti nangni po tluang takin kal to ukhai an ti tim dui maya chungnunga bok chuan lalpa ani le kan kalang ma se kan hnunglama changa min hme mi bar in tum lawang ti hi ika atang nge hian ka shedu an ti a lalpa chuan rang takhian kal ulani mai kalaka hian ika kha a ngai to su an ti chang ra ta chungnunga chuan ti role kalang u ti in lal in chu an chwa san ngal maka chungnunga chuan kan nun na hi ader thong hle ti kha shereng ula in tu khumpo khan mit nei ro se kan lu hila kan che don lawa kan kal na nga ya khan kan kal chun zom thawanga ma se englai pon in ring rengin omang cheu an ti a koi bemlal ina chuan lalpa chuan a Pasalțha jalka pachu mel run chung hian ka khodai ngul le ka in nga na nangin chongkaw han che te le zuin ti nge muang taka an tumram thlen tir an ti a jalka pachuan lalpa min zui mo zui lave mo ke chuan lu seilu pakhat tal ka khai ho nge yang ka zui nge yang an ti chuan lalpa chuan khonbol upa du swa ka hne na chuan tlangwal somthum thlang chhuak la kan Pasalțha nong zui tur hian lu seilu hian kale ka puisang hi moi te se ti in thutluk na an siam ngal zata koi bemlal fanu chu chhuak tharin ka chiani te ina ka zukal lokange ti in a chhuak ngala ti chuan lal fanu chu a chianu te na chuan kalin jing chiani chuan oi te hlol che chuan enge ni ta I hmel awa diklaw ve an ti a lal fanu chuan chiani kan kho Pasalțha ten lu sei ho khan dona an lukimin kapana ngen zui bok engtin nge kan ti angle an ti chuan jing chiani chuan chu enge ilo boy pui ve waka an ti a lal fanu chuan apoi mo alom ti in chungnunga a thinlung atlak na thu chu asoi chuak lem lo na a
mang ang tak si soizak bok si chuan a oma chu vele jing chani naw kumsom pakhat mi lek chu lo ho in ka u lu sei ho kha an hwai sen mel chek a sin an ho tu pa phe kha chu a mel thasia a pa bok sia a palian sia an liam tur thleng kan thlira an ti chuan jing chani chuan lalfanu chu mel ral pa hian ka she thiam mai chani nula tak ilo ni veta ni hi lu sei kher an ti chuan chu nula tlei rolte chuan ka u kan lalfanu hian mel tha ati ve thawang u herlian in chunga khan an om reisia email na sa om an ti chuan lalfanu chu zaksen chan hian naupangin chu tiang an soi ngai lo ani le ka ho photange an ti a chuak ta ngala bungliat na atoble ta e